Tun chumah chuan kan ram India ram ngeia thil thleng ngaihnawm leh dangdai si kan ngaithla leh dawn a. Mysore Minister hlui tunu hmeltha tak mai Shakira Khalili mak taka a bo dan leh kumli hnua a ruang an hmuh dan rapthlak tak chanchin kan ngaithla dawn a ni. Shakira Khalili hi August ni 27 kum 1947 ah Chennai ah a lo piang a. Muslim chhungkua atanga piang leh seilian niin chhungkaw hlun tak leh khawsa thei tak atanga chur chhuak a ni. A pu hi kum 1926 laia Mysore Minister Sir Mirza Ismail niin Shakira-i a rawn tleirawl chhuah hian mite chuan Sir Mirza tunu hmeltha tiin an hre fo thin a. Kum 18 a niin a first cousin Akbar Khalili chu pasal atan an neih tir a. Akbar hi Indian Foreign Service officer a nih vangin ram hrang hrangah a awm thin a. Akbar-a a thawh chhuah pawh hi an khawsak nan chuan tam thawkhat viau mah se Shakira pawh hi ama tawkah a sumdawnna a hlawhtling ve hle a. Ram zau tak neiin luah tur atan hmun hran hranah in lian tha tak a sa bawk a. Heng a ram leh in leh lo thahnem tak atang hian sum tam tak hai lutin kum naupang teiin billionaire a ni pha a ni. A hausak piah lamah hian a hmelthatna hi a larpui hle bawk a. Akbar nen hian fanu pali neiin fapa awt viau mah se a nei thei tlat lo va. Akbar chu a hna vangin a hun tam zawk ram dangah a awm a ngai a. Hei vang hian an nupa chu an thu inhmu lo fovin an intithiam lo fo thin a ni. Kum 1983 ah Shakira chu Rampur Governor-in a huaihawt Grand Royal Event chhim turin Delhi-ah a kal a. Hetah hian mipa pakhat Shraddhanen nen an intung a, he pa hi a hming dik tak chu Murali Manohar Mishra niin Sagar, Madhya Pradesh mi leh sa a ni. In lo ram kaihhnawih sum dawnnaah Stradanan hi a fingin chhiah chungchang te pawh a hre bel hle a. Hei vang hian Rampur Governor in lo ram te chu a enkawl sak a. Hei bakah hian sakhaw rinna lamah pawh mi vantlang chung lama ngaih a nih vangin Shakira hian he pa chanchin a hriat hian a ngaisang ru hle a. A ram chungchangah te pawh rawnin an titi luam a ni. Shakira chuan fapa a nei thei lova, chu chuan a ti mang ang hle tih a hriat hnuah chuan Shraddhanan chuan Pathianin thil tih theihna a pek hmangin fapa chu a pek theih thu a sawi ta a. Shakira lah hian sakhaw mi leh fing tak anga a hriat avangin he pa thusawi hi rinhlelhna a nei hauh lo. A tirah chuan Shraddhanan hi thil tih dan tur te rawnin an inbe zeuh zeuh thin a. Shraddhanan hian Shakira-i rinna zawng zawng a kawl tih a chian tawh hnuah chuan fapa a neih theih nan a pasal Akbar chu then turin a ti ta rup mai ni. Shakira chuan fapa a awt ve ngang bawk si a, a pasal chu a mamawh laiin a awm ngai chuang lo tiin mahni inthiam chawpin Akbar chu kum 1985 a then ta a ni. Pasal a then atanga kum khat hnu, kum 1986 ah Shraddhanan nen chuan an innei ta a. Shakira leh Shraddhanan te inneihna chu an chhung leh khat te chuan mak an tiin a pasal a then pawh an lawm tawh lo lai a, a chhungte pawh rawn lova pasal dang a nei leh mai chu an lawm tawh lo hle a. A chhungte tam zawk chuan Shakira nena an inzawmna chu an chhu chat ta hmiah mai a. A fanu pali zinga a upa pathum te pawhin an nu chu an dem ve hle a, a bulah pawh chuan cheng duh tawh lovin an pa Akbar-a bula chen chu an thlang ta zawk a ni. Tichuan a fanu naupang ber nen chuan an chhungte nena an chen mekna in atang chuan an insawn chhuak a, ama puala a chenna in lian leh mawi zet mai Richmond Road, Ashok Nagar, Bengaluru-ah chuan an insuan lut ta a ni. A pasal thar Shraddhanan chuan a rawn zawm ve nghal zat bawk a. Shakira ang thovin a nu bula chen thlangtu Saba Khalili hi a hmel a chaiin a pian pawh a nalh hle a. Modelling lam a tui em avangin Mumbai lamah chuan a duhthusam te tipuitling turin a kal ta a. Mumbai-ah awm daih tawh mah se a nu chu a be pawp reng thin a. An inngai thinin Saba chuan hun a neih chuan Bangalore-a a nu tlawh turin a kal thin a ni. Sawi tuangin Shakira hi a chhungte tam zawkin an tui thlar a. Mahse a nu erawh chuan a be zeuh zeuh thin a. Hetiang hian kum khat leh ti chu Saba, Sakhira leh Sakhirai nu te chu an inbe pawp thin a. Mahse April thla kum 1900 sawmkua pakhatah chuan Shakira chu a chin hriat tur awm lovin a bo hmak mai a. Mumbai a awm a fanu Saba chuan a nu hnen atanga call a dun khat tawh em avangin Shakira chu an in landline ah chuan a va call a. Shraddhanan chuan phone chu lo chhangin Sabai hnenah chuan a nu chu a zin thu a lo hrilh a. Ni hnih vel a liam a, Sabah in a va khaw leh chuan Shraddhanan bawk chuan lo chhang lehin Zakira chu a zin thu te, tuipui rala a kal thu te leh chhuanram hrang hrang a lo siam thin a ni. Ni a liam a, kar liamin Thlaku chhung teh meuh chu Sabah chuan a nu chanchin a hre ta lo va. An ina haw turin a hun neiin a zir thin si lo va, a ni em em tawh lo ve tiin Shraddhanan nen an inbiak ve leh chuan ka nu awmna i sawi loh chuan police hnenah ka kal dawn tiin a vo ta a. Hetia Sabaiin a sawi ve leh hian Shraddhanan chuan a thu chu zuk leiin i nu chu i awm loh hlan khan a rai a, Roosevelt General Hospital-ah naute nei turin a awm alawm tiin a chhang a. Sabah chuan Roosevelt General Hospital chu kaw leh ngatin anni lam chuan Shakira Khalili tih hming pu reng reng chu an damdawiinah an awm loh thu an lo sawi leh ta si a. Tichuan Sabai rilru nuam tawh lo chu June thla kum 1900 sawmkua pahniha chuan a project neih lai zawng zawng chu chan huamin Bangalore-ah chuan a let ta a. Ashok Nagar Police Station-ah chuan a nu bo thu chu a report ta a. A passion Shraddhanand chu a nu bo chungchangah chuan a inrawlh nia a hriat thu a sawi bawk a ni. Mi hausa leh chhungkaw hung atanga chur chhuak a ni bawk a, Police te pawhin an lo la thu tak hle a. Shakira chu zawn tan niin Shraddhanand pawh zawn a zawn ni a. Ani chuan Shakira chu zin khawthawng tura a chhuah thu leh In lamah a rawn la haw lo satliah a nih a rin thu a lo sawi sam et a. He pa hi rinhlelh awm viau mah se, kum 1900 sumkua pakhat atang khan Shraddhanand hian Pathian pawlna a dawng nia insawiin mi thianghlim guru ang deuhin a hun chu hmang a. Zuitu pawh mi engemaw zat neiin a hming chu Swami Shraddhanand tiin a lo thlak daih bawk a ni. Amah zuitute hi an hrul ang reng hle a, politician thil ti thei tak tak te, sumdawng lian leh hausa tak te nei a, amah zuitu an hrul vang nge ni dawn ni, police te hian han ve leh han dawp te hi an hreh riau va. Finfiahna ṭanchhan ṭha tak awm lova han dawp vel chu an tim ve deuh a ni. Crime Branch lam pawh inrawlh mah se, Shekhara chu zawn hmuh a ni lova. Amah tuithlara a laka thinrim em em a chhungte pawhin an ngaihtuah tawh hle ni. Hetiang hian a ruk a ralin Shraddhanand chu han veh ve deuh thin mah se, a pawi khawih lai phawk leh a inpuana hriat tur engmah awm lo vangin police te chuan tih ngaihna an hre lo va. Shekherai chin hriat tur awm lovin kum thum lai a lo liam a, Shraddhanand erawh chu Shekherai in ngeiah chuan puithiam ang thaw thang a awmin nun nuam tak neiin a chen ham ham a. A chang leh a thian tha te nen party-in a nupui chin hriat lova bo chuan a ti lungngai pha hauh lo a ni. A kum a kum chu Shekerai chin hriat tur a awm tak lovah chuan hnuchhuitute chuan April kum 1994 ah chuan case chu tihtawp mai an tum ta a. Mahse le, an tihtawp hma lawk chuan hnuchhuitute chuan thu thar hriat an nei ta tlat mai a. Crime Branch-a Police Officer pakhat hian Karnataka lamah chuan a police pui ve tho thian tha tak a nei a. Chupa chuan Crime Branch-a Police Officer chu lo call-in Karnataka-a zu zawrhna bul velah chuan April thla kum 1994 zana a duty chuan zurui pakhat hian police te chu nuihsaw tak hian lak tlak lo leh nep tiin a au chiam mai a. Police officer chu civil thuama a inthuam hlo avangin chupa chu pan hnaiin a titi pui ta a. Chu zurui pa chuan an boss in a nupui thatin a inah a phum a. Police ten an chhui chhuak thei lo, a ti a. Officer chuan awi lo hmel tak ang hian Zurui pa thusawi chu a lo hnial kalh a. Zurui pa lah chu a phur telh telh emaw tih mai turin dawt a sawi loh zia nem ngheh a tum luatah chuan a inpuang fai ta kel a ni. Shakira Khalili case kha i hre ve tawh em? Kan boss nupui a nih kha. Kan boss khan kuangah zalin an inchhung ngeiah khan a phum chiang alawm. Kuanga lei dawn pawn ka kalpui nghe nghe a, tuman an hre miah lo mawle tiin a nui kur kur a. Shakirai case kha Karnataka police officer hian a thianpa hnen atanga hriat avang leh a lar thawk khat avangin a thianpa Bangalore crime branch ami chu hrilh hriat hrim hrim thaiin a hre ta a ni. Zuruipa inpuana te chu a hrilh ta a. He Zuruipa hian kuang an leina dawr te chu a hrilh thlap avangin hnuchhui hna thawk turin Bangalore crime branch te chu an che chhuak nghal a. Zuruipa thu zawt fiah tur an kal chuan a lo harh fim tawh a, Shraddhana bulah khan kum khat leh a chanve hma lam khan a lo thawk tawh thin hi lo ni a, kuang an leina dawrah chuan police te chu hruai a, an record book atangin dawr neitute chuan kum thum hma lam khan Shraddhana leh a chhiahhlawh mipa pakhat te chu an dawrah kuang lei tura an kal thu leh mihring lim dah nana hmana duh thu sawi avangin an lo leitir niin an sawi a. April ni 30, kum 1994 tlai lamah chuan hnuchhuitute chu Stradanan-a chennainah chuan an va lang ta thut mai. Stradanan chuan tha tak lo chhawnin hnuchhuitute zawhna pawh chu tha takin a chhang a. A nupui bona chungchangah chuan engmah a hriat loh thu leh mipa dang nen an tlan dun a nih a rin thu te a sawi a. Mahse a thurualpui a chhiahhlawh hlui chu inchhungah rawn hruai lutin a hma takah an han dintir a, Stradana hmel chu thawk leh khatah inthlak danglamin a mitmeng a buai map a, a zam hle tih chu a hriat thei a ni. Mahse awlawi vek chung pawh chuan politician hmelhriat a neih that te hmachhuan chuan dik lo taka an puh zel chuan thil pawi tak a thlen tur thuiin hnuchhuitute chu vo zam a tum a. Mahse, hnuchhuitute chuan a tawp an thleng tep tih hriaiin Shwadanan chu inpuang mai turin an ti ta a. Ani pawh tang rei thei tawh bik lovin Shakira chu a thah ngei thu a inpuang ta a ni. Kum 1983 chuan a vui khatna tan Shakira nen an inhmu a. Mysore Minister hlui tunu hmeltha tia an sawi lar kha amah ngei hi nei tih hun reilote chhungin a hre nghal a. An chhungkaw hausak zia te a lo hriat sa tawh a nih vangin Shakira chu a thangah ta loh tir ngei tumin ruahmanna siam ta a. Fapa a nei thei lo tih a hriat chuan fapa neih theih nan Pathianin Thlarau lama hriatna pek hmanga fapa neih tir tur thu thlemin Shakirai rinna hlawh chhuah tumin a hma ngai tak leh hmangaih awm ang tak chuan lem a chang a. An inneih hnuah chuan Shraddhanan hian a sum leh pai bak a duh lo tih Shakira chuan a hre chho telh telh a. A fanu pali te chu a inlo ram a inang chiah chiah a an chan tur atan a siam fel a. Shraddhananan a hriat chuan a thin a urin an inhau zing ta hle a. A rote chu a fate hnenah a pek fel hma ngeiin tiin Swadhanan chuan Shakira chu dah bo hmak dan a ngaihtuah ta a ni. Tichuan, April ni 28 kum 1991 ah chuan Swadhanan chuan a chhiahhlawh te ho chu a haw tir vek a. Niliam ta khan an inhnuai lei chu a laih tir a. Tuizem thar tur tiin a thup mawi a, April ni 28 a a chhiahhlawh te a haw fel tir vek hnuah chuan Swadhanan chuan Shakira chu thingpui peiin a thingpui in turah chuan mutthilhna damdawi a pawlh a. Tichuan Shakira-i tui taka mutthilh lai chuan kuang chhungah chuan dah lutin a nung chung chuan lei laih khuarah chuan a phum ta a. Shakira-i a boral hma a, an ina kuang an rawn deliver hian amah Shakira ngei pawh hian kuang hi a hmu ve a ni. Tichuan, nikal ta kuang a leipui pa Raju bawk chu ruaiin kuang chu leiin a chhilh tir leh ta vek a. Chumi hnuah chuan a chungah chuan Italian marble tha chi chu a phah tir leh bawk a. Tichuan, Shakira-i a phumna chu midang ruaiin an han laih tir ta a. A dam laia nu hmeltha tak ni thin kha a ruh ro chauh hmuh tur a lo awm tawh a. Shakira-i ruang hai a nih lai leh phawrh a nih lai hi video lak niin India rama crime scene video-a lak hmasak ber a nih bakah tunge nih finfiah nana dna hman a nih hmasak berna a ni a. A ruh ro an hmuh chhuah chang leh a fate dna changin Shakira ngei a ni tih finfiah a ni. Kuangchhinna chhung lam an han en chuan. Kuttin a ham rangna a lo tial nasa hle a, Shakira kha a muhil a rawn harh khan kuang kha hawn tumin a bei nasa hle a. Muangchangin hrehawm takin a thi dawn tih chu hai rual a ni lo. Shakira i a thahcham kum thumna chiah chiah April ni 30 kum 1994 ah chuan Shwadanan chu man a ni a. Jail hi kum 11 lai nei a ni a, thuhretu mi 150 an awm bawk a. May ni 21 kum 2005 ah Bangalore Sessions Court chuan Shwadanan chu thi turin a chungthu rel sak a. High Court pawhin thi tura rel hi a pawmpui a, mahse kum 2007 ah Supreme Court chuan ngaihtuah tha leiin kum 2008 ah chuan Shwadanan chu dam chhung lungin tang turin a ti ta zawk a. Kum 2001 ah Bangalore Jail atangin Sagar, Madhya Pradesh Central Jail ah sawn a ni a. Vawiini thleng hian he hmunah hian a la tang a, damin jail hi a chhuahsan tawh dawn lo a ni.